ka chian fel tak tak te u thon thu ngai thaliang o sui lung len lockdown lai te ani awang in ti tur om lo thei em a thian hoin ramlama te kan liam sia thin ke ni chau lo po kalan tamin an lo dai dar ne khop mai ma se aizola chuan han kal na vak tur chu om chuang lo lockdown an thla dul nu po chuan rama tho kan liam fowa furwa tuite tlai in thei hai lo tur te chuan kan kal fo thin voi khat chu ka thiam pakhat hian rotoi khor turin min soma kalo pai ve mai thosi le wangwat kara kan wak ship maya ma se tamlutuk chu kan khor lem chuang lova thei hai min kan lo thung holama chuan ro asur tatlat mai kan veng kan thlen teu to nen o rora chutna chuan cholri mai angai don ani kan veng thlen ma deuh hian rora hi an chuna sa thina kalkong ber ani chol don lo chuan apia bera ka ti deuh tlat achan chu tleirol du om mel set ka mu thin wang ani tleiroli le anu chuan rora chu an lo chule a chol kan dil te chuan anu chuan alo phal khop mai chu tleirol ngoi reng a rora chu ka en le wang thina a chu thiam ro zek le ngal an lung lian pui te chu kan chut dar sak veka an lo mel khop mai kan thei hai te po chu kan pe ve a tleiroli chu anui ve suk mai dakar khadon kan omnu chuan ro chu atop ve ta a lasur ma se poi ka tilo asin kan hongal mei lo chuan ti tur kan nei ve to si lova khanu kha ka ngai to zuya ama angruala chuan teima ve takani nge yang felpo a fel ka ring ka bel chiang chak nge mei sunday alo ni a tlaya te hian veng in kalpo ne le ya hian thu in mi leng neu te po anom thin hemi tlai po hian ke ni thian ho po chu kan thule thap to ka thian te la chuan me chelo kala piang chei an lo tum so le chicks arong kale an ti wang in ka en ve a kan lampanin meche pani an lo phei an lo nai zel kan lo en thapa pakhat korping hazok chu ka thian nu a ang hle khoya em chuan ka moto tlatani thian te hola chuan an lo cheile na sapek pakhat zo kha ka moto tlatani ka hre chuak ta rora kan chut pui khani in ka sia an ron let le deu ngal mei thiampa nen kan zui ve thuai mei hai mami korping hazok kashiat nu iang kati chuan min ena keipon kashia che min ti ve ngal rora kan chut pui kha alo ni tak an in alo nai hle bok an in te po chu mishila a fel mel ru khop mai ka thian pa nen an veng thleng te chuan kan va thla vel a ka thian pa chuan a thian nu number te alo dil man vel mole kan tlei rol fel mel zet kha a ming chu moi ani a an khosak asang vak big lo ani ang mi in hnuai lo ave mei an ni ka thian pa atang chuan moi number po chu ka nei ve thei ta hlo meya zana te in bia in akhat moi tokin ka text thin ani chuan ma na tangin millo muthin to school alakal thailo awang in rem athok top hi alo ni a mi teima ve tak ani ka ring kan lo leng don o ka ti ve sia ani pon aphal ve tho ma se len tak om ngai chuang lo ka tu zong tak ani ti ka shil lo nakina ala she chop mei tura ka ngai cholni zan khat chu thiampa nen len kan tum ve a moi te ina chuan moi thian nu ka thiampa piak thin du ipo chu alo om don ani mel lu masak kangam lo an kota kan thudeu reng meya du i aron cho awangin kan lut ve ngam chau tlangwal pahni le nutling pakhat no pang pahni an lo om mi pakhat lo om chu a u chi ani a pakhat ero lo rim ve tu hi alo ni a ma se nu bernen anin kom te thung pa ber ero aleng ani mel chu anin leng pa chuan moi chu ain ti ta tu riau a hriat na kaneya
anin ngai zong te po hi alo ni mei thei ma se kan len lu wange ho atum deuh ta mei a helmet aken cho awang in scooty amo bike amo anei ani nge ang an nu fa chuan kong ka thleng an thla ani anu loka pa berleng lo ho in anu nen chuan kan omna tele kan tho thin min zot vela rem rem kan thok ani ti pa kan soilo moi moi chuan anu bula mania ro ra chu sak tu te kha kan ni ti asai chuan a mel omdan po asia thingpui te po chu min han luma an fel in len po anuam du ile ka chiam pa chu anin berenga moi moi ero in phone a khoi reng thung dariat le chan ve vela chuan ke ni po kan ho ve ta a du I chu ka chiam pa chuan awathla a kein kalo ngau reng thunga ka chiam pa ron le chu aron lim mel hle achan chu du I khan alo du ve thowa anin kes thu te chu min shil na samei kamut mun atangin moi moi chu ka text nga la a in leng pa kha abial pa ani empty ka so chuan ka du fak lova ma se ka chungten an du a le khazir sang ani box si a ti in min changa keile ka thiam lo le namu mal po nei lo tan chuan be se chi ni in ka shetalo ma se mela le piana na na chuan ka thave zok tho chuan ka sia ma se le ka thiam lo ka nitlat mấy sĩ thian hoa zan a zai te kan sha thin hle a tha a ena wang in ka gi dar king chuak in thian hoin kan zai le do na moi moi te in zon chia kan veng lam pang si ha chuan kan zaya moi moi bula po ka zai ti thu te ka soya an tuk vera alo dak le thin nuam ati ve hle kan zai si a zan rei tak tak thleng kan zai po lo ngai thla in late alo thlang vel thin zang khat chu kan veng lama dor kal chuan lamin du inen chuan an lo phaya kan bula te lo thu ve in kan zai te chu an lo ngai thlave a ma se an om rei lo khop mai ka vei tula ma se ka vei zia ka shil du chuang lo a hria tho chu ka ring ve an ina chuan akhat moi to kin ka leng thina an ti tur eng emote ti sakin thei top ka chwa ve thina cholnit lai khat chu abial pa emo ka ti nen khan moi moi chu scooty a anin phur chhuaka o keima ni sok ila ka van dit tak two hill nei ve tal ila lekha zir sang tak ni ve ngat ila chuan ka tan be sei om don ti alang reng ma se heti mei hi kan ve si a avan poi vong vong chin em ma se chian te pen ni in mu na ber ani a kan leng lut ve fo tho achangin an in zona kan veng lama chuan kan zaya a hla du ho te chu ka sak sak thin kan len chang hian anu le pa moi moi ngei pon zana kan zai chu moi lo ti in mut anom pha thu te min shil awang in aruk tak chuan nuam ka ti hle kan lengun dewa abial pa ve deuh po chu aron leng tangai lo kalwa la ni mei in ka sia chuna an rora chutna a kalve in ka chut sakna sa thei hle a anu le pa pon min fak ve na sa thin abial pa ve deuh nen khan an lo in then dei hi ani a keima wang ani empty chu ka shabik lo an ina chuan tlatum ve to in ka in sia keima pon ka leng zia thin anau te pon min nel ve to hle a kan huana theite chu lovin kapazia thin bok apa hi mystery ani a u ero keima ang thawa in lo thin alo ni ve a hun alia ma khwa awot tawur mai December tha ani to a kalen ero kala thur chuang ho lo achangin moi moi nen chuan kan lenga meilum te a in nuam kan vati thin tak that ka chua em awang in anu le pa pon an fanutan min du ve tan hian ka sia urlok zana chuan an ina mangin an kota mei kan chema kan zai vel na sakhop mei ka gitar a chuan moi moi ming te chu ka ziak vela kumlui thla zan phei chuan arte kan hem ve a mui ka thlak le fo chak em mei chu ka fop ta ani kum lo thara kalen ka thul chuang lo rora chu to lovin in lama ku wa an zwara ku wa te chu ka khe pui na sa thin khop
mai ka du em awangin engkim chu atan ka huam fek hi ani mai a ka in pumpek ani top mai mi pon kanin ngai zong ti an shifur to maya katan chuan nuam ve thin takani hunle ni te aral zela fur kan thleng chowa ruwa asur na sathin em awangin kaleng khat thli atle ta chuan an in athat vak lo awangin ka ngai to thin khop mai ma se eng em chu athleng ngai lo ma se kalim na par chu vul reng lovin alo choi tan reng hi alo ni a ka thiam pa atangin moi moi chuan naw apai ti ka sheta athau wanga kalo ngai thina alo in zep rei thei hle mai adul puar te kha athau wanga ka ngaya alo rai wang vek alo ni ka fa ani lo chiang sa si a kha pa abel pa hlui fa kha ani alo pai chu na ka ti in shil avan haidu tak em kaleng khat tran to a phone atang pon ka bengai to lem lo zai te chu ka phur talawa zu ka in si a karui thin rimin le rilruna in ka guitar po chu ka vocheta fek mai ani afa pai na pa chuan nei du lovin son mante an pe a moi moi chu ka hua ma se ka khongai thung si ka fa pai ni sok se ke chuan ka nei nge yang ma se khofel hi zong ta na le room na mai alo ni hi avan fel lo thin tak em har fi ma hring nun man chu shom ka ti tana rui lo eng po chu ka ti thin ka nun hian omzia anei to pon ka shelo ka thian te pani la anin du tel tela in nei te po an lo tum hial ani karil runa chu in o hlum ka tum hial thina ma se me chek pakhat wanga nun na lo lak chu ka du bik si lo ma se ka thin lung ero atap renga chemte a vi sok sok ang vel hi ani moi moi po chuan naw anei ta kan thian dunin kan ve en ve apa achun angrung viau mai pon lama hlimangin lang thin ma ila ka thinlung ero atap reng thin kan le na mun tele kan kal dun to na te chu ma ni chawin ka fangnon le thina lung len avana du kher em ka hun kal to te kha ka chui kira ka van ngai tak em hun hi alo kal chak hle mai heti kani si chuan liam wat zok se ka ti tu man anazia min shat puilo an tor ve huna an shemeyang ar fi ma om ka pe lova rui lo lai ka nei tamang lo hek thu ka zia lai nge po hian ka kai chiai me atop nan he la thu hi o ka sui lung len ka toran an chuang nge e lung ka chir nge e boite nangwang hian sut le tur hian ka moi ve si lo rin om kan tiam song kha kum sul ang liamin khwarei changse ka sui lung len atop ta zan in atan mang tha le vek ule